Best Collection Mizo channel thlirtute chibai vek ule. Awle tun tumah chuan thu bengvar thlak tak mai kan ngaithla leh dawn a. Russia leh Ukraine indona ah khawthlang ram leh NATO chuan ralthuam an thawn lut nasa hle a. Mahnia UK in Kyiv tana ralthuam an thawn luh te kan ngaithla tawh a. Tun tumah chuan Germany in Ukraine tana ralthuam an thawn luh te kan thlirin kan ngaithla ho ve thung dawn a ni. Kan ngaihthlak tur hi German Defence Ministry website atanga kan lak chhawn a ni a, a rintlak turah ngai ang. Indo tan tirh lai vel khan German hi Russia mitmei ven vang khan Ukraine tanpuina lamah a mawng a rit hle a. NATO ram leh Ukraine nawrna avang te, Zelensky tawng duh vang tein German chuan ralthuam an thawn ve ta tih ila kan sawi sual awm lo ve. Indo tan tirh khan NATO ram dang ten tank kahna leh ralthuam dang an thawn lut sup sup a. Hetih lai hian German chuan sipai helmet sang nga zet an thawn lut a. Sipai damdawi in Field Hospital an din sak bawk a, an duh tawk ti tih ta mai a. Mahse nawrna hrang hrang avangin ralthuam eng emaw zat an thawn lut ta a ni. An thawn luh hi a item a zawng chuan a chi hrang tam tak a ni ve ta. Chung zingah chuan tank insaseng thei self-propelled howitzer te pawh a tel a ni. Bundeswehr stock atanga thawn chhuah te bakah German Federal sorkarin upgrading initiative atanga sum a hmuh atangin industry hrang hrang ten Ukraine-ah an thawn lut bawk a ni. Lethal leh non-lethal ralthuam pek chhuah te kan sawi deuh puat puat dawn a, ralthuam thlur bing duh kan neih te chu kan thlur bing pah zel bawk dawn a ni. Panzer Force Three, He ralthuam hi sang thum leh a cartridge bakah grip zakua an thawn a. He ralthuam hi tengkahna rocket, darput rocket a ni. Grenade kah chhuahna grenade launcher a ni nghal bawk a. Indopui pahnihna hun lai khan an hmang tangkai hle a. Tuna mi hi modern version niin, modern version hi sangkhat zakua 87 bawr vel atang khan an siam chhuak a. Feet thum leh inchi khat a sei niin kg 13 a rit a ni. Version hnih a awm a, pakhat zawk caliber hi 60 mm a ni a. A inches a zawng chuan inchi hnih point pali niin pakhat zawk hi mm 110 inches a zawng chuan inches li point pathum warhead a ni. Muzzle velocity an tih, silai mu kal chak zawng hi second khatah feet 377 a ni a, feet 320 a hmelma tank a kap chhe thei. Tin German hian anti-tank mine an tih, tank beihna, chil puah bawm ang chi hi singkhat sangli zakhua an thawn chho bawk a. NATO ram dang ten tam tak an thawn ang chi tank kah chhiatna Stinger anti-aircraft missile chu German pawh hian zanga zet an thawn ve bawk a ni. Chutiang ang deuh tho, thlawhna kah thlakna Strela an tih chu sanghnih zasarih an thawn bawk. An ralthuam thawn zinga hrawl ber nia an sawi chu laipui insaseng thei. Panzerhaubitze 2000 an tih hi pasarih lai an thawn niin German Defence Minister Christine Lambrecht chuan vawiin khan a sawi. He laipui insaseng thei hi German leh Netherlands thawhhona atanga an siam chhuah a ni. Panzerhaubitze 2000 ah hian adaptation, training leh spare parts te pawh a tel nghal a. He ralthuam hi han sawi zau lawk teh ang. He ralthuam bawn tak mai hi Netherlands company Krauss-Maffei Wegmann, KMW, leh German ralthuam siamtu Rheinmetall te siam niin 155 mm round self-propelled howitzer a ni. Laipui mu hneh sawh takin a kap chhuak a, second kaw chhungin silai mu round thum a kap thei. Second 50 pakaw chhungin mu 10 a kap chhuak hman. A barrel lum dan a zirin minute khatah round 10 atanga round 13 inkar a kap chhuak hman a ni. Panzerhaubitze 2000 hian automatic support a nei tha hle a, multiple round simultaneous impact MRSI hmangin round nga thleng a tlir chhuak thei a. Shell replenishment hi automatic a ni bawk a. Operator pahnih te hian minute 12 aia rei lova shell 60 an load hman a. Propelling charge pawh minute 12 chhungin an zo hman. Panzerhaubitze 2000 hi Italy, Netherlands, Greece, Lithuania, Hungary, Qatar leh Croatia sipai te pawhin an hmang ve mek. M109 howitzer ang chi system hlui te chu Panzerhaubitze 2000 hmanga thlak a ni tawh a ni. He ralthuam hi pakhat pawh euro maktaduai 70 man a ni a. India pawisa chuan tluk leh ding awn khat veibel chhe 30 pakaw man zet a ni. Hetiang hi German hian Ukraine tan pasarih an thawn lut, han sawi chhunzawm ta zel ila. Ton 55 point pariat a rit niin feet 38 leh inchi nga a sei a ni a. A san zawng hi feet sawm leh inchi hnih a ni. He khawl hi mi panga in an enkawl a, Commander, Driver, Gunner leh silai muthuntu mi pahnih te an ni. KM 67 a hmelma a run thei a, a tuibawm khata fuel thun hian KM 420 a thlenpui thei a. Darkar khatah KM 67 a chakin a tlan thei a, off road ah 45 speed in a tlan ngam bawk. Machine gun tha tak mai, 7.62 mm round, Rheinmetall MG3 chu vuah a ni bawk. German in ralthuam an thawn luh dang han sawi leh ta ila. Silai mu makte duai 21 nuaih riat zet an thawn lut a, bunker fish 50 an thawn a, MG3 machine gun 100 thawn lutin spare parts, barrel leh bolt 500 an thawn bawk a. Tin, German hian hand grenade nuaih khat zet an thawn lut bawk a ni. Puak thei thil dang 503 thawn lut bawkin meter nuaih khat zeta thui detonating cord leh detonator nuaih thum 50 an thawn bawk. Laipui mu 155 mm artillery mu 100,000 an thawn lut a. Drone cannon 10 leh anti-drone sensor leh jamming an tih drone thununna tih buaina khawl 14 an thawn lut. Motor injector 100 bawr vel an thawn a, combat helmet 2800 te, thawmhnaw clothing pallet 15 an thawn lut bawk a ni. Sipai motor zingah hian truck, minibus, SUV te pawh 280 an thawn a, sipai puan in 100, power siamna power generator lian 12 te, puak thei thil sutna a paihbona hmanrua pellet ruk an thawn lut bawk a. Binoculars 125, sipai damdawi in khum 1100 awmna an siam sak bawk. Damdawi hmanrua pellet 18, surgical light 60 te, sleeping bag tha chi 10,000, shooting glass 600, radio frequency system 1, field telephone 3000, field code reels 5000 leh a phurna hmanrua an thawn bawk a ni. Field Hospital pakhat hi Estonia nena an thaw hona atanga an siam dun a ni. Night goggle 353 te, electronic anti-drone hmanrua 4, binoculars tha ber ber chi 165, laser hmanga an target chhuina 38, fuel diesel leh petrol ton 10 aia tam, sipai hliam thisen chhuak tih rehna 500, MiG-29 spare parts, armor lir thei 30 an thawn bawk. Tin, German Defence Ministry chuan Ukraine tana ralthuam leh hmanrua an pek leh tur an tar chhuak bawk a. Security thil avangin German Federal sarkar chuan thil an pek chhuah hmain delivery nei dan tur leh a hun chungchang chipchiar takin an tar lang duh lo a ni. An pek leh tur an sawi te hi sawi vek tawh lo vila, tlema zawng chauh han tar lang teh ang. Howitzer khawlpui Panzerhaubitze 2000 pasarih an pek bakah khan pathum an pek bel dawn a. Recon drone 43, electronic anti-drone hmanrua 8, M113 armor personnel carrier 54, Gepard anti-aircraft tank 30 leh amu anti-aircraft ammunition round 6000, air defense system IRIS-T SLM te, March rocket system pathum te pawh an thawn dawn niin an sawi. Mahse nimin khan German Defense Minister chuan Ukraine chu lian tham takin an pui thei tawh dawn lo mai thei niin a sawi a. German himna leh chakna in a tawrh loh dan tur thlir chungin tanpuina pawh an ti tlem dawn niin a sawi. Indona hian engchen nge a awh dawn a, engtia thui nge he indona hian Europe ram zau zawk a rawn kan kai dawn. Heng zawng zawng thlir chung hian German hian an ralthuam neih te an buatsaih ruk a ngai ve si a, an thawn tam thei tawh dawn lo niin an sawi. Awle kan han sawi leh ta teuh mai a, NATO member zinga ralthuam thawn mang lo anga kan ngaih German pawhin khatiang zat kha an lo thawn reng mai a. Khang aia tam leh lian zawk thawntu an awm nual. Ralthuam thawntu nei ve lo Russia hi engtia rei nge a tan thei dawn tih chu zawhna lian tak a ni. An chanchin hian ngaihven a hlawh telh telh a, kan channel hlun zawkah khan nitin thil thlen dan kan rawn tar lang thin a, in lo ngaichang zel dawn nia.